ole Hriattur te hin zawain je bekala buk le vek chawa buin hi march ni khatani a kumsang ni somni paruk pathian ni a vuin chu pathian ni na angin kan in khoma chuan kan khom ba na he zan lama in en tur karon chhop chhuat sak le chawa apa hangpar ka saron te moi min lo ti pui ve thina ka chanela in lo leng lu ta tunlai chu en tur karon da khat de uleka a wholesale in karon da don ni vuin chu mo chawang chuan na bultanga top thlenga min lo en sak le turin rf do ate channel love and share lo lom lut le vek chu ni hei ti hian kan han lak pui ve a anon full bloom chho ve ni se em a then page chu maka na sign on full bloom ti beng a hei multi page amoi em a hei mong hian ke ma po hian moi ka te ka va khoi le rungut thina a mu nom em ani an par hi a petal hi resel em me boka a par chiang ti meng o then khat chu full bloom kan te han a par then khat te resel lo de te han an om thina hemi multe kher phe hi chu a resel em a kwal chuak vek hian a full ani chumo a par chuak veka moi ka te em a ke ma po hian tian ka mu thei dura hian varanda a hian kan da chuan an zawa hian an moi vel veka an vullai na hi chuan saron hi chu saron ro pui hi ka ti lo thei lo pangpar ro pui hi ka ti lo thei lo an ro pui em a an moi ni moi ti tu tan chuan a moi ti lo te pon no om mei thema sengin atlang puin kan ina local te po hian a moi hi an ti thin ni saron nge hi chu lo moi ni hi an tia an thlir ve ngoi zel ni chumo chuan ka pangpar moi min ti pui tu te chunga pon lom tho ka hril chewa chuan vuin chu hei eng mo ka soi le dona ka saron par he atlo lo thin tu ka ti thein om le zo thina tunlai hianin nia tui kan ren wang te pon anga then chuan kot kai te a ber loi te kan du lo thina pot mong ti meng pota hian pot mong hi kan da thin ni chumo tui lon chhuah lo on tur hi chuan khata khanin tui alo tlin reng khan a thalo ni chu chuan ngati nge pot mong kan ti kwak thin ti kan sei chuan tui lon tan tlang zung na tui pota chambang rei lo tura ti na ani ta ni mase khatia pot mong kan handa khanin kan saron zung te kan pangpar zung te kha en chia reng ta ni khan ati troi pha theini ti hi voin han kalo hril du chewa zo na te po private te pon ka donga pangpar hi pot monga tui ka da renga chuan azo a hian tui ka pele mai thina atlo lo theile tu ka ti khain ron omani chu keima hian keima ngein ka proof na ka lo hril don chu ni hemi lo lampang sai ta hianin an veranda han pot mong hi ka hung klar ve ka sarona hian in chunga tanga par tir ka lak thla khau khamo chuan pot mong ka da lo hawa khan hau hi chu an la tril lo shim khang hau pot mong tuitling anga ka da hau angkha chu an tril ma tla tani chumo chuwang chuan pot mong da thin hau khan in lo Hriattur chu in thia manga pot mong ka han tia ol sam zong in mo mi zo tongin khatiang hau khan in Hriattur chu khang hau kha pot mong in lo da ani po in tui kha pereng lo ula tui kha hul ve ro se mo pot zung pangpar zung a hnong rei lu tuk chuan pangpar ten an tuar thin ti kha confirm nan keiman ka ti veka chuwang chuan chu karon hril cheu ni chumo hei ka fa te po nuam an ti em a an han vir chuai a no pang te po hian soilo ma sengin in bulvel alo nom hi chuan an lo hlim ve veng thin hi alo ni a chuan hei tian fa pa te ber phe chu han mu le dang zelamo artificial grass chunga te hian tiang vel kha kan ni a kan hlim pui ve em ani kan pangpar te chuwang chuanin min lo hlim pui ve don ni ti ka hria a in hmuah karon pho chhuaka min lo en sak vek don unia chuanin hei kan saron te then khat chu an la par ngata then khat ro chu kan thian ve mol boka chuan kan kat masak ho phei chu anon par tan le don to a an kat lai te po a video thui angjong chuan karon da lem lawa toy ang den karon da a kat dan te kan inchil mola then khat ero chu kat em ngai lo apar ti tlak ang khan anon par non le mei thin ani chumo chuan tiang khan ani a an full bloom dan hi chu
kan enkol dan le tha kan pek a zirte tiang te kha ni a saron hi tui pek ngun tur ka ti thina thala chuan ama ero chu in shat tur chu tui pek ngun tia khan zung troi khop khop in pek te apart lo khop khop in pek te po kha om vele tho ni chu nisa a chuan thei sham chuan tui leiloila a tha ati te po ka soi to thina chuan tha khata hian voi ni thumte kan bual ve a kan omna hi po em a vut kongan le awangin vut vai vut khu hian a bo ve chu ka chu wang chuan ke hi ka bual zeu zewa ka saron te hi mo ma se chu po chu a khat theang berin hetia han ena po thu hi chuan a moina hin bo thina wang hianin ka han phu ve zeu zeu thin kha ni a in phu po na sin ber hei chhum ang type dewa tiang ang type deuh khanin chhum leng ser ser te ka tiang o tiang khan in lo phu anga mo sin ber ang khan he ka status how de bon lo par ve a mudu khain amin ka sha a engle pichanya mi te ya moi le tu ka mo pich common lo he ka tia a moi le tu ka lo mu chiang chu huin en don nya chuan a moi em ni he ala par kim lo mo eng hi chu a common ve a chuan kan salon te atlang puin an par to ni chu mo in chungte po chuan in noi kan en tamber hi ni a chuan saron parlaya npk pek hi poi theile tu kan ti te po kha kan soi to kha saron par ti khorau thina ei chuwang chuan a par huna chuan anon ku mum tan to he chuan npk chu chol san top to ro in ti fu anga chan chu I leitha in pek na sadel tu kha chuan overdose khom ve thin ni chu chuan hemi anon par hi baby pink na rang khania aziaron chwa tan ani hi chuan hemi an par a chuai tan ta mo tia hianin npk kha chin dulen petan chau don nya then kha chuan a par lai pon ka pe an ti ta saron hi an par chung hi thlan hi thum vel ba ki an moi lo ni chu mo an ron chuai ve a chuwang chuan khami chung na kha chuan npk pek te khalo in sum shram ula tui thiang lima in pek khana tok em ani a chan chu anon par to a kha khan leitha ei to ti na ni ta chuwang chuan khami an par chunga kan pek khan a par kha ti lo pha thei zo ka ni mithiam te pon an lo soi to thina hemi anon ku mum hian thlai te pon yang kan leitha pek hi cho san to turani a par tlan utlonan chuan ti kha ni ta chuwang chuanin in lo cholanga then khat ni soidan sang hi oma min tia mani pon min lo zota ke chuanin hete an ron ku mom manon par to hi chuan leitha ka pe to ngai lawa an par top lama hianin ka petran le chau thin ti te po ka soya hetia apar ka han thia ka han kat te hian a leite ka hai phuta chuan leitha di epi mo eng leitha po ra ka mo ar ek leitha mo bok ek leitha mo teng hau kha kan nei rem chang anga kha kan pele anga a thei phei chuan an par zo hian han report pop pilamo an par thale du bi ka ni chumo na se report kher lo po in apar na nu kan paya tui kan pek that chuan anon par le thei thau nei ti te po kan soi le bokanga tuna hian kan ka thau kha anon par me ka he hela hianin full bloom me kha kan ron din pui vele zoi ya he moi inti ve karinga chiang de uzok ten kan lakwala mo arong hi mitaha dam dip ro box ya mo chuan he ka daisy ho te po anon par vul me ya chuan daisy te po kan chat ang khanin tui an ma mo ve thau ni chu tlema dai hlim dewan om te han an rong te hi atak rei bi ka chuwang chuanin a chang chuanin zinga tui tlem ka pe a tlailama tui tlem te ka pe thin chuan an para hian pangpar chu an par do reng chuan an para hian le thalam pang reng kha phu lo hi a hima chuan insecticide amo pesticide amo hang hau kha an para hian phu lo a himani chumo chan chu in siam phu lo phei chuan an par hi ano em an ro thot thei ni ti te po ka soi to kha chuan kan choi vele shim ang oi hi saron hian min ti hlim em a nuna ti hlima anon par that lo chan ril ru te po ha ve thini chu chuwang chuan anon par thata risel ta anon par phe chuan nun hi ti hlim ngoi mai ni chuan kan stress reliever te nia kan anxiety chok tu te nia tiang vel kha ani a kan pangpar te kan duat hian keima ani po kan in duat tel ti na ani ve thawa pakhata chuan then khat chuanin pangpar rungot mai chuti khati anti te po anyang ma se khang ina kan nun hlimna min pek kha an thre thiam lo ani mo ruwang chuanin kan se ta sa kan se ze lang o chuwang chuanin saron lovers te kan hmangai tor mai ni tro pangpar saron te hi chuwang chuanin a hlimom em ai hi 12 inch pota ka da ani full bloom tha em a karon la
kwal ve le ni chumo chuan kan lim puya chang chuan kan lungai puya anon par that lam kan lungai le a engkim hi pathian thu thu ni pathian hena thlen the Pawimawh ti te pawh ka soi thin khamo kan pangpar te pathian hena kan hlan te hi asot ve em ani ti te pawh kan soi non le anga limna min pe chang chuanin min tiril ru ha ve thin tho ni chumo anon par that lawa eng tin tin mon te anom te han ril ru ha na te pawh om ve thei tho ama ero chu kan tinge khang wang khan in tiril ru ha lo tur ni an lo par thalo ni po in par khun an nei le mei don lom ti khan ril ru te pawh kha siamila chang chuan asial deuh kan han leya kan han report an thile ngu ta poisa kan pai troka ma se khang zong zonga te pawh khanin nge mishing pawh kan da thidon lom keima ni nge pawh kan da thidon lom thil nung an nya an thi ve theilam te ang zong khan in hnem leila ril ru the dam le thin ani chumo khang te pawh kan soi to thina kan soi non le me me ni chu chuanin hei tunlai chu Facebook te eng mo te khan da ve then khat chuan min lo hret chata ka video ka channel en na sa hau khat chuan min hret chata in chunga pawh hian ka lom thin ani chumo ka video te min lo ngai na sak ve min lo en sak ve zel thin ka shat te hianin ka lom ve em phur na thar te min pe en tuin om lawa in re thia phi chuan a kho har thlak ve ngoi thin ni chu chuang chuan video chete ka lo post ni po in like comment share te min no ti sak le chur thin ula alim oma phur na te min pe ve ni chumo view tlem deuh te hi le lama chuan nuam me lo nia chuwang chuan channel te kan lo vil ve sham in kan tan ve kan ni min lo en sak sham zel tur po in hena karon ngen che uni chumo chuan in nun te ti hlim ve nge ka be se tharlam vak han post tur omlem chuang lo na in hetia kan han hun son te apar chuai to te kan han seng hoya apar tharlam te kan han hung nai le heng shim point mu ve cha karinga karon da thar ve le shim ni chu chuan heng ho te hi an la par tha em baby pink te pon in tin to don chawa chuan tiang kha an ni then chu kan pot kol to an kong mul to mo then chu non par le don me ka tiang kan Saron din mun thei ang reng thei bik lo ni chu chan chu an par huna in rual lo tlata tiang vel ha kan ni NPK chu ka soyang khan anon ku mo manon par do don he chuan ka chol thin mo chuan thani vel den han para tian thathum na phei chuan an par he lo chuai to ani sa to em a thala phei chuan alo khoro tan tir alo wai tan tir ti han NPK hi kan han boost le chuan aron par le te kha aron ma ve thei ni chumo chuan kan han kat meu chuan DAP te le tha te nen kan han tang kop le anon par non le mai thin ni pangpar te en kol dan te lo soiro ti te hin om thina kan thiam ang te hian karon soi ve min lo ngai hlut sak em loma in chunga po tharin lom thu ka soya chuan chen khat phei chu anon kala ina te thlanon la lim omani khang te khan khang mai mi te han ti lim mo kan pangpar moi min ti pui lo tu hi chu ka kom pe vak lo kom poi mo moi min ti pui tu te nge bulo mi anuam thil ni chuwang chuan ka channel lo lu thin chu mi fel tak pangpar ngai na tak te in tlang puya tharin chunga lom thu ka soile boka min lo en saka like comment share te min lo ti sak zel tur pu in thain ka lo ngen le chewani pangpar te hian mangai tu duat tu ten she an bula te hian la then play lan zai la mo kan khoi pa te hian khang te kha an lom ve em thin ni hau te tiang then shevek pangpar hian mo zong te po chu kan soile me nga chuan thler tu zong ten zawain bye bye kalo ti le phot chu nga hun man nuam zan hun man nuam vek ule kan du tok le phot ang